Lungleia press a ka thiam te tum reng tak ka lo lungrualpui thin te leh ngaihtuahna hmun khat neia eizawnna kawnga ka lo thutpui thin te an ni a. Chuvangin Lunglei khawpui lo kal a, nangni nena han in kawm lo a haw leh hi chu kei pawh hianin ka kim lo ka ti a. Chuvangin inremchang kan han nei tak thei te lo awm hle in ka hria. A hmasain ka thutpui te hi kan introduce ang a, hei Pu Lalmuanpuia Punte mla ni a, tunah hian keini party ah hian kan headquarters ah kan vice president mek a ni a, tin helaiah hianin Tel Hlawmawia a awm a, ani hi UDNPA a kan commissioner a ni a, hei eng chu nge ni dawn ka hre lo va. Ani ho hian kan lo kal a ni a, helaiah hian Pu Jacob Lalawmpuia a awm a, ani hi UDNP-a kan Director mek bawk a ni. Le, tun tuma Lunglei kan lo kal hi mission neia lo kal kan ni a, chu chu Lungleia kan Municipal Body LMC hian Lunglei mipuite tana hna a thawhna kawngah hun rei tak chhung harsatna chi hrang hrang a lo tawk thin a. Chu thil bul tan tan hi chuanin harsatna hi a tam lo thei lo va, chuvangin LMC te pawh an han siam a, duh thusama inpeih a ni lo va, an sorkar hmasa te an fakawm em em a, huaisen takin Min lo pen luh pui a, hetiang a nih loh hi chuan hmasawnna hi a kal thei lo hrim hrim a, engkim inpeih thlap tur chuanin technicality hi a lo piang thar zel bawk si a, chuvangin luh rawp chu chu hmasawnna atan chuanin lut rawp ka ngama huaisenna nei hi a ngai ve thin reng reng a ni. Tichuan, 2023 ah LMC kan han nei rawi a, zir chawpin State Sorkar pawhin zir chawpin, helai LMC body pawhin zir chawpin, mipuite pawhin zir chawpin hian lo zawng an tan chho a ni a. Aizawlah sawn Municipal body hi Kum 15 tan thum kan nei kum hlum tawh a, tuna tan lehna kan tan mek a, chuti chung chuanin zir chawp tur tam tak a la awm tho tho a, Municipal body ah full function angin a la kal tha thei thei lo a ni. Chuvangin helaiah Lungleiah kan Municipal body te pawh, kan Council te pawh zetnak emaw politician ni mang lo sawm chhuah chawp vek kan ni a. Chuvangin kan kal dan hi duh angin anmahni duh ang pawn a chak lo a, mipuite duh ang pawn a chak lo a, state sorkar duh ang pawn a chak chuang lo a. A state sorkar pawh kha LMC duh dan angin a rawn chak thei chuang lo a, engkim kan zir chawp a, chuvangin tuna kan kal dan ang chin a hi kan chin tawk chin a ni rih e kan ti a. Hei tawkin kan han inbuatsaih a, hei kan department hotute hianin LMC hi hei kum thum lai a ni tawh chung hianin a hming a body awm si hnathawk hlei thei lo an awm chhung hi a rei tawh a. Tunan mutan zawng zawng hi uluk deuhin inzir teh ang tiin chawlhkar khat chhung vel kha chu thil dang ti hman mang loin kan Directorate leh kan Secretariat ah hian LMC function chak theih dan tur ngaihtuah hianin hun kan lo seng ngaihtuahna kan lo seng a. Tichuan chumi ngaihtuahna fork form chuan a hmunah Commissioner hovin kal ila. Kan director te, kan engineer te nen solve ngai apianga hmunah solve pawp pawp teh ang tiin kan rawn thawk phei a. He lam pawh an lo inbuatsaih bawk a, keini lam pawh inbuatsaih sa in kan rawn thawk phei a ni a. A lawmawm khawp mai a, rilru inhmuh takin thil kan thawk thei a, kan rel ho thei a. Nimin lamah. Discussion tha tak kan nei thei a, nuam tak zet zet a. Hei Lunglei khawpui tana hmasawnna project UDNPA ina kan han ruahman chu vawiinah hianin tun tumah hianin a ruang am. Tlangpui a lo lang ta a ni. Chung chu hlawm hrang hrangin kan han then a, pakhatnaah chuanin State Priority Project, SPP, kan ti mai a, chu chuanin project lian tak tak panga a keng tel a, pakhatnaah chuan Lunglei Municipal Council Complex, Sazai kawn a mi ram kan han lei a, a ba in. Tichuan, kan ram lei hi kum hnih kal ta mi tawh kha ni chungin a man kan pe hlei thei lo va. Thu a awm a, a tak a chang thei lo va. Finance lam pawn a thu chuan mian rem tih sak a, a takin sum kha a awm hlei thei thin lo va. Tunah hian chu chu kan peih thawkhat ta a. Tichuan, kan ram leina tur sum rawn fun pheiin kan rawn thawk chhuak ta a. Tunah hian LMC Complex atana kan ram min leitirtute hnenah ram man kan intlak thei ta. Vawiin lamah hianin an intlak ang official-in chu chu kan hmasawnna Nuam kan ti kan lawm em em mai a. Khulai Sazai kawn mual khu hei kan LMC tak tak a ni ta hei kan ti thei ta a ni. Tichuan a construction pawh bul a tan thei tawh a, contractor that fel a ni tawh a, tunah chuan an chek tan thei dawn ta a, chu chu ka hmasawnna a ni ta a ni. Dawt lehah chuanin transport hub an ti mai a. Hei Lunglei khawpuiin lirthei tam tak kan nei a, heng lirthei te an han kawng sir atia awm mai mai te leh ramhnuaia awm mai mai te an han phum khawm ve na tur te pawh aniang chu transport lirthei a lian a te te pawh a ni vek ang a, transport hub hi ei riat a, hei pawh hi. Private ram a thuin kan leng kan va ngat ngat a, tichuan tunah hian chu leiba pawh chu a tlakna tur telin kan rawn phei a, kan tlak thei dawn ta bawk a. Hei pawh hi thawh theiin tunah engkim phei vek dawn a ni a, hetia leiba kan han tlak hi chuan Khua kan en reuh reuh anga a pawh tih ta tih vel e, kan bung chak thei tawh dawn a, a bung turna te pawh kan thlang tel vek tawh a ni. Chumi tan chuan nuaih 350 dah a ni a, LNC Complex atan khan nuaih 400 dah a ni. A pathumnaah chuan hei ram thar AOC ah sawn market set zak tur a ni a, nuaih 200 in Hei hi tunah kan inbuatsaih mek a, hei pawh hi kan bun thei hun furtui an tih deuh hma hi chuanin kan inpeih thei tawh a. Tin, Chhumluaia mual bulah khu multi level car parking bul kan tan tawh a, niminah kan en a. A hmun pawh kan lo lai zo lek lek tawh a, hei hi nuaih 300 seng a sak tur a ni a, khu khu a chheh vel a mi ten car park nan an mamawh hle tih a hriat theih a, khu khu kan nghak hlelh em em a ni. Tin, car parking chhung kan neih chungah viewing gallery te siam beisei a ni a, chu chu tun project ah hi chuan a tel chiah lo va, amaherawh chu hla deuh atanga man chawi lo va inkhel enna remchang tak te pawh a ni ve ang chu. Tin, Saikuti Hall hi niminah kan han tlawh a, kan media ho te chuan a dinhmun hi sawifiah ngai loin in hrechiang kan hrechiang tlak em mai a. Chhunah pawh light chhe lo chuan a luh theih lo a, eng a awm tawh bawk si lo a, infiahna hman tlak tawh bawk si lo a, hmun tin a far bawk si a. Chuvangin hei hi renovation kan han ti tak nain major repair a ni mah mah a, a ban tih loh kha chu khawih vek a ngai ni mai awm ang e tih tur a ni. Khukhuh thul phiang a, mipuiin nuam ang taka an hman leh theih tura siam tum a ni a, a thutna zawng zawng pawh thlak tum a ni a, stage thlak tum a ni a, lighting zawng zawng thlak sound nen chumi atan chuan nuaih zanga dah a ni a, hei hian zawh theih beisei a ni. Hei pawh hi tunah restricted tender a thawh tur a nia permission nimin khan kan hmu a ni. An lawm hle a, heng te hi chu fur lai pawh a thawh theih tur a nia vangin rang takin an han inbuatsaih char char ang a, rang thei ang bera bawk kan tum ang. Tichuan State Priority Project atang ringawta Lunglei khawpui cheina atana UDNPA in a ruahman chu nuaih 1775 a ni. Urban Infrastructure Development Fund, UIDF, tih a awm leh a, hei hi Lunglei Park chei nan an han ti a, nuaih 200 peih fel vek tawh a ni a, niminah contractor te nen kan en a, khaw that veleh hian an bung tan thei dawn a, Changmari-a kan park shop nuaih 200 hmanga chei tur a ni. Tin, Lunglei khawpui hianin khawlaiah inthiamna tha kan nei tawk lo viau mai a, chuvangin inthiarna pa leh hmeichhia englai pawha a hranga an inthiar theihna tur set khat nuaih 25 zel chenna tur hmun liah rawn a ni a, chumi atan chuan nuaih za dah a ni a, hei pawh hi bul tan theih thuai beisei a ni a, formalities te a la awm ang a, chung tawhah chuanin kan tan thei mai ang chu. Hemi bakah hianin hmun hnih dang niin ka hria a ruahmanna source dang atangin a awm a, chu erawh chu a chian tak hunah lo chuanin kan sawi chi a ni lo va. Tichuan Lunglei khawpuiah hian khawi hmun run lai laiah te nge ni, a nih loh leh khanna laiah nge ni tih nuam taka inhriat theihna tur hmun li-ah siam tum a ni a. Amaherawhchu a maintain na atan inhriat man erawh chu a awm thei a ngai dawn a ni. Chuan hei kan khawpui kan han kal a, ke a kal te tan veivah kan chek riau, kan footpath te duh ka sam lo. Chuvangin Lunglei khawpui chhunga kan footpath te chei thatna atan hianin nuaih 225 dah a ni a, mi pawh hi thawk thei thuai beisei a ni. Khawlai a ni a, ruahsur lai a thawh harsa deuh mai thei a, khuain a zir hun hunah kan thawk ang. Tichuan UIDF atanga UDNPA in Lunglei khawpui cheina atana kan sum ruahman chu a hmin sa nuai 525 a ni. Tin, Saski Paten B hnuaiah tate nau te te thawhna atan nuaih 200 Lunglei khawpui hian an chang a. A pumpuiah nuaih 800 chauh a awm a. Chu chu District 11 in kan insem tur a ni a, Lungleiin nuaih 200 kan chang a. Aizawl te chu a mihring an lo tam a, khawthler a lo zau a, hei ai hian a tam hret a. Chuan District hrang hrang te nena khaikhin chuanin Lunglei khawpui hian a average a lakin, a percentage a lakin. A chang lian ber lawk lawk a ni. Nuaih zan kan chang a, chu chu kan Municipal body ten an enkawl chhunzawm dawn a, chuan kan Councillor ho ten an huat theuh a, thawh dan tur an siam fel vek tawh a, an inpeih vek tawh a, hei pawh hi tan fel mai tawh tura kan inngai a ni. Tin, rawn kal kan phur em em chhan pakhat chu Kobon Biomedical Waste Treatment kan ti a, chu chu thilriatah hian siam tum a ni a. He treatment plan-ah hian damdawi in bawlhhlawh ho mipui tana hmuh hrehawm tak tak a then chu chhung te, taksa bung hrang zai chhuah te, hetiang ho treatment pekna tur, hal ralna tur leh damdawi inchhung hmanrua han recycle leh thei tur chi te khatiang han enkawlna tura kha Theiriatah hianin ram kan nei tawh a. Hemi atan hian Raibel nuaih sangkhat zali ruahman a ni a. Saw Aizawlah sawn nikum atang khan kan han hmang chhin a, a tha hle mai a. Bawlhhlawh dang kara hmuh hrehawm mihring taksa bung hrang chhar lawk lawk ang chi kha a awm ta lo va, damdawi in te leh clinic zawng zawng te bawlhhlawh saw atangin an thur khawm a, chuan an han phiar tha tak zet a, chu chu Lunglei khawpui hian a neih vat a ngai a ni tiin kan hotuten an han ruahman danah chuan kan peih meuh hi chuan Lunglei khawpui a tham lo dawn a, Lawngtlai leh Saiha te hnah thial te pawh kek thei ang tih ang tur a lianin tunah hian ruahmanna siam mek a ni ta a ni. Chu chu kan phur em em mai a, kan nghak reng bawk a, chu tawk sawiin kan rawn tang ang a, tunah hian tender document buatsaih mek a ni. Tin chu bakah chuanin Saski Part 13 ah khanin Mizoram pumah Storm Drain kawr lian mi hlauhawm siam thei kawr ten hun thenkhatah chuan muala muala tawlh siam thin kawr ho hi in chingfel hmasa teng tiin fund dil a ni a, chu chu Mizoram pumah enge thahnem tak kan hmu a. Entir nan Lawngtlaiah te chuan kan hriat angin veng khat han tawlh mai thin te a awm a, chung te chu tihdam dan ngaihtuahin thlawr sawm lai chuan an ni a, Saiha pawh mual tawlh a awm a, chung tihdamna tur te Champhaiah te pawh mual tawlh bawk Mamita bawk. Lunglei hi vanneih thlak takin khatiang zawnga hlauhawm han siam mual tawlh ang chi kan lo nei lo hlauh va, amaherawhchu kan hotu ten hetia kan sem den den a nih chuan hawi lai hlauhawm tur a la awm pang takin tih thu ah kan lunglei hotu te hianin nuai 250 tal hi chu lo kawl ve rawh se tiin chu Saski atang chuan nuai 250 dah a ni ta bawk a ni. Tichuan UD and PA atanga Lunglei khawpui tih hmasawnna leh cheimawina atana fund lo kal zawng zawng tuna a thawh theih dawn ta e tia kan rawn feh chhuahpui hi vai nuaih a zawngin nuaih 5387 a ni. Chu chu tun tuma kan rawn zin chhan nuaih 5387 Lunglei khawpui cheimawina atana UDNP atang chauh a nia. Department dang chu kan hre lo a, chu chu tun tuma kan rawn kal chhan hi a ni a. Tichuan hei hi hetiang ruahmanna awm si chak hlei thei lo hi a bingin i zir deng tiin a bul lama kan sawi ang kha a ni. Kan office-ah te an tang em em mai a, chuan Lunglei khawpui kil tan hianin chawlhkar khat vel inbuatsaihin tihianin helaiah kan rawn thawk hi a ni a. Tum thuma kan lo zin hi chu a ruk te chuan nuam kan ti a, mipui te pawh hi keimahni ang thoin an lo hlim ve kan beisei hle a ni. Chung ho chu tun thuma kan rawn zin chhan thiante bula sawi kan han chak em em chu a ni a, kan hotu chu hian kan commissioner ten sawi tur an nei sawi tur an nei emaw thil pakhat tlangkawmna atana kan sawi duh chu kan project zawng zawng hi tuna kan project zawng zawng hi vanneih thlak takin rulh leh ngai ang chi lam a nih vak lo a khami Saski Part 13 erawh kha chu kum sawmnga hnuah kawng awm lo a rulh tur tih ang vel a ni a. Amaherawhchu kan project zawng zawng hi thawh chhuah nei tur vek a ni ta a ni. Chu chu LMC kutah awm chhunzawm anga an ni LMC han tih hausak nan ti mai la, hausak chu mawi lo vang a. LMC ten sum hnar an lo neih ve keuh keuh theihna tur ang chi deuh vek a ni a. Footpath te erawh kha chu kal man a awm em lo ang a, inthiarna te kha chu inthiar man a awm ang a, tin transport hub ah te pawh kun man a awm ang a, tin bawlhhlawh te pawh paih man hei kan nei vek a, tiang khanin Saiputi hall te pawh hman man a awm ang a, tichuan Lunglei khawpui Enkawlna atana sum tuakna tur project vek a ni. Chu chu a vanneih thlak em emin kan hria a, kan lawm tak zet zet a ni. Chu chu tun thuma phur taka kan rawn feh thei chhan hi a ni e. Chuan nge ni han chiang lo lai deuh a awm le? Zawh duh te kan nih chuan hei kan office ah hian an chhang thei.